Awle, kan lo let leh ta a, hei kei hi Huxley Alcohol ni ka nia, Peipung founder ceo ka ni ta a, chuan ka bulah hian Lawmi a thu leh a, Lawmi hi Mizo nula NISM Research Analyst Certified hmasa ber kan tih tawh kha. Ani nen hian part 2 Technical analysis part 2 sawi ho na kan rawn nei leh tawh dawn a. Kha comment lam kha i lo chhiar ve em kan video hmasa kha. Aw A ka en then ve thuak a thuak a. then chuan humble lo lutuk te min tia a ve mai mai chu. Chu mahse nia a tha tho e tikhan khatiang comment kha leh keimahni min a then chuan sap tawng Inhmang nasa loa lawmawm ten tia khatiang kha kan duh ta sap tawng tel miah loa sawi thiam dan tia kan zawng ve nasa mahse tam zawk kha chu loh theih lo ta. Hei tun tum chu hei kan lehkhabu hi ka rawn tar lang hei kan lehkhabu Mizo tawnga ziah eh stock trading chungchang tih khan ta chuan hei hi ah naupang comic bu naupang lem maw finance zirna naupang lehkhabu Kan siam chhuak bawk a tiang hian induh chuan kan office ah hian a lei thei a, induh chuan lo en chhin ula. Sum leh pai kung kan tia chu chu a ngaihnawm ngawt ang naupang ho tana kan siam a ni tiang te hi induh chuan lo en chhin ula. Tichuan Lawmi kan video siam loh kar khan eng nge i trade te a tluang em nang? Aw zia ve khawp mai tunlai tak hi chu. Umm tunlai market hi Chhuk chho ve deuh hlek a, tun hnai te hi rawn tla leh deuh tawh. Umm aw tun tun kar chho kha tlem in a rawn tla ve. Nia, kei te kha a tlak chhan tih te pawh kha keini chuan nangnian in vil reng bawk sia tawh in hrechiang a technical analysis atang khan in hrechiang dawn a kalphung kha in zir chiang a in en reng bawk sia chu chu in hrechiang dawn em em a tai tlem han sawi zau deuh te duh em nge a tlak dan vel kha. Kan luh thuk tak tak hmain description ah hian kan lo pui thei dan tur che Google form link kan rawn thawn a. Invest na tur demat account hawn sak i ngai a ni emaw, mutual fund a invest i duh emaw, online class, offline class ka duh i ti emaw, financial planning siam sak i ngai a nih chuan form ah hian i lo fill up dawn nia. Awle, part 2 ah kha, part 1 ah khan kan hnutchhiahna kha indicators atang kan tan ang kan tih, indicators a kan lut bawrh bawrh hmeng a. Nia tlem azawng kan sawi ho na ta eng nge khawi tang nge bul tan i duh indicators ah hian RSI te kan sawi a, MACD te kan sawi a, chuan kan sawi teuh mai a, dun thlang teh khawi tang nge bul tan i duh nangman i kawn. Lar ber leh tha ka tih ber ti mai la, ka hman zin ber pakhat Eh moving average atang hian til a zia viau lo maw? Aw moving average chu Mizo tang hian dah leh ta ila engtin nge aniang ka han dang. Ahh keimahna ka hriat thiam danah chuan moving average han tih chuan hei a che lai eng nge ni lak khawm. I aw entirna average hi Mizo tang engtin an dang? Average anih chuan a tlangpui. Aw a laihawl kan ti dawn a mi, a laihawl chu ni a dik chiah lo ang a tiraw? A tlangpui a ni, a lak khawm a a ni thei ngem? Average hi A vai a vai lak khawm bai. A chawh rual a chawh rual a I laihawl tih la dik ang tiraw? A chawh rual a lak a laihawl na. Chutiang chuan la ta ila tiraw? Tichuan moving chu thil che lai kha ni mai ta a. Tichang chuan han sawi zau chhin deuh tel e. Thil che lai a chawh rual a lak a a laihawl lakna. A ni mai ang chu tiraw? Comment lamah kha chu lo sawi zau leh mai rawh se tiraw? Khang te kha a ni mai ang a, chuan moving average kan tih hian a moving average tih khan ka rawn sawi zel mai ang a, a harsa deuh a. Mizo tawngin lo dah mai rawh se tikhan. Moving average kan tih hian hei chi hrang hrang a awm ve tho a ni chu i hre teuh tawh tho ang a nangmah pawn. Ka hre lo angin min hrilh rawh. Hre lo tawp angin min ngai la, hre lo tawp angin min hrilh rawh. A tam khawp mai a, kan hmang seng lo a ni chu khami moving average tih ringawt pawh kha. Chuan chung zinga keimahna ka hman duh em em chu EMA an ti mai thin a, exponential moving average kan tih in ta. Chuan chumi lo leh ah chuan simple moving average a awm leh a ni chu. Khami te pahnih kha ka hman zin ber chu an ni mai ta. Chuan ka hman tangkai danah chuan hei. Eh podcast hmasa ah khan trend te kan sawi ta, khang tiang te identify ka ti dawn hei eh va nem nghet tu atan te ka hmang ta chuan lei hun kan tih te hralh hun kan tih te thleng khan a en na atan ka hmang tel a nih chu. Khata exponential tih kha engtin nge kan dah exponential leh simple tih chu engtin nge kan han dah leh ngaw moving average kha chu a ngai tho ta exponential leh simple tih kha. Chutia a Mizo tawng taka dah dan pawh ka thiam chiah lo. Simple a nih chuan awlsam tih ang kha ni mai ta. Mahse heta formula an hman a kha tlemin a danglam ve a. Eh chumi ah chuan simple zawka chu SMA an ti mai thin a. Hei a awlsam lehzual ti mai ang. Chuan eh. Enge a danglamna ni ang kha mi kha? A danglamna ah chuan hei exponential ah chuan a smooth zawk kan ti ta, noise a tlem zawk te kan ti thin a, hei eng nge nih thil rawn che neuh neuh ang hi a tlem zawk a nih chu hmuh nuam zawk ta, eh han en mai pawhin hriatthiam a awlsam zawk ka ti dawn a ni, chutiang chuan. Ka lo ka lo ka lo hmuh ve danah chuan exponential ah chuanin entir nan I price hi ti hian a kal ta tiraw ti hian moving average ah chuan tihian kan sawi nge ka sawi ka sawi zual chuan min lo correct la ti hian price hi ti hian a che thin ta ni hian tiraw chuan i simple moving average chuan ti hian a zui ta ni chu price chu entir nan ni sawm chhung khan I ni sawm chhung khan i kha i man a man kha chet dan kha ni sawm chhung khan lo la tel a. Ni sawm chhunga a chaw rual a lak ka a lai hawl tihna kha ni mai ta ni chu tiraw? A ni a ni deuh em ti khan? Aw ni sawm chhunga ni sawm chhung chet dan chaw rual tih kha. A chaw rual kha ni mai ta aw chu chu average kan ti ta tiraw tichuan. Chuan simple ah chuan ka hriat thiam ah chuan heti hian i a price kha ti hian a che ta chuan simple ah chuan Hetiang a price kha a hlat deuh hlek angin a kal thin tain ka hria ka hmuh dan chuan. A ni ni tho ta. Chuan exponential ah chuan price kha a han hnaih deuh em aw ka ti mai mai ka lo hmuh danah chuan. Simple ah chuan entir nan a kar zau kha a price leh moving average kha ti vel hi ni ta se exponential ah chuan heti hian Chulai tak chu a smooth lo kan tihna lai kha ni reng bawk ta. Awmzia chu hei a dik chiah a ka man chiah awm a rawn chho thut ti mai te ang chuan leh tla thut ang chi tia kir neuh neuh kha a tam a ni chu. Ani chuan aw bengchheng a tam. Aw aw khami lai tak. A kar zau lutuk khan kha bengchheng a siam tihna ang kha ni mai ta tiraw. Aw a tlak khan tin a tla vak a chho in a rawn chho leh vak ta khang tih ang chi ni vang khan. Chu chu i moving average a moving average chu ta tiraw. Ani leh khawi hi nge an hman nasat zawk niang EMA leh EMA awm ta SMA awm ta. A ka hriat chinah chuan ti mai ila hei kan hriat chin te lo zau lutuk lo thei a. Khami ah khan exponential hi kan duh zawk mah hlawmin ka hria trader inti a bik takin. Eng nge awm hmasa zawk ang SMA hi nge awm hmasa zawk ang EMA zawk hi? A ka hre chiah lo khalai takah kha chuan mahse ka Ka lo rin danah chuan simple moving average hi a awm hmasak zawk a. A hmasa zawk niin ka hria keimah pawn maw kha kha chu ka inang ta. Tichuan moving average chu tikhan kan sawi ta chuan nang pawhin i hmanna chuan lei hun te tarlang i ti tiraw? Lei hun te trend te tarlang ta i moving average chuan chu chu i hmanna ber ta. Chuan chu chu moving average kan tih chu lo in ta a ni. Chu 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 in hman nasat ber in hmang reng ta. I technical analysis ah chuan hmanrua tha ber pawl a ngei in ngai ta. Mithiam ho pawh hianin an hman nasat a ni em? Aw, ni teh reng e. A bikin hei moving. Awm ngau a, i sawi thui hmain tlai ka lo pawt chat thin che a, an ngei thei lutuk a mahse i sawi thui hma hma tak takin mithiam tuten nge hmang thin a i hriat hian sawi nghal teh. Trader Thiam in ti ho a bikin hei hetah US lampangah pawh championship ang te an huaihawt ta thin ta khang te ho pawh khan an hmang thin ni chu a hming hmer chuan ka sawi lo meng a chuan khatah khan eh a bik takin hei mithiam ho hetah professional tak tak ten pawna an hman thin leh hetah institution thleng pawhin niang chu an za der ve em em a chu 200 EMA kan 200 moving average lar khawp mai tiraw kha kha 200 kha price pawh hian a za ve lutuk a ni chu khami a kha enge ni 200 EMA tih te 200 SMA tih te awm ta tiraw chu chu a nih leh i hemi 200 EMA tih chu ni za hnih Ni zahnih chhunga a chawh rual a lak a a laihawl tihna a ni mai ang a tiraw? Ni chiah lo a maw khatah khan ka. ni thei tho a, mahse a nei lo theih dana chu hei hetah chart kan en chuan candle angin a kal ta, khami kha ni khat zel tihna kha ni kher lo a ni chu. Chuan candle pakhat kha hetah a time frame kan thlak chuan a hun chhung te lo thlak ta ila. A candle base a pawn en thei tihna. Candle candle base ang khan a kal thei ta tlat a ni chu. Khami lai te a kha. A ni chu. Tikhan EMA chu chiang ka hria tiraw? Tlai chu kalsan mek aw. Khan EMA chungchang kan sawi a, moving average chungchang kan sawi a, in sawi zau duh chuanin kan YouTube thenkhatah te pawh kan la dah tiraw? Kan course ah te pawh kan dah tiraw? Explanation chiang deuhin kan pe a, duh chuan in zir thei ang. Tichuan next ah move ang che leh ila eng nge kan sawi leh ang? Eng nge next lar ve leh deuh? Hei khawvel pum pawna an hriat lar ang deuh chi EMA kha chu lar tih kan hre ta enge next ah hian. Number 2 ah chuan kan hman lar te zing ami chu RSI hi ni leh bawk ta. RSI kan tih chuan Relative Strength Index tihna a ni mai a. Mizo tawng a han dah dawn chuan a harsa ka tih ang reng khawp mai a. Relative tih chu khaikhinin tihna a ni mai dawn ta tiraw. Relative chuan strength tih chu chakna Tihian ta index chu kawktu tarlangtu ni mai ta tawh han remkhawm chuan khaikhina a chak lam tarlanna tina ni mai lo mi aw kan thiam ve tawh aw tikhan a sawisel duh chuan deuh sawisel leng a mahse pawilo tikhan comment lamah i midang rawn sawi zau tan han dah leh ta ila chuan relative strength index chu eng nge RSI kan tih chu eng nge. Nia, eng nge a tangkaina, engtin nge kan hman a, engtin nge min tarlan sak thin? Hei Relative Strength Index kan tih chuan tuna i awmzia kan sawi ang chiah khan a chak zawng, a strength a kha teh ve a ni chu. Chuan khatah khan entirnan hei momentum te an ti ta, a strength a tho chu a ni ta. Khami a kha hei engtiang takin nge stock emaw index pawh lo va en ta ila, Aw i maw khatlai kha stock leh index ti loin pheikhawk tang khan hmang leh ta ila, pheikhawk kha cheng za ang khan dah leh ta ila tang khan hei sawi han sawi leh chin teh le. Ahh hei hemi a stock market chhungah chuan price ang hian kan in kan teh ber ta. A man ah khan a zui tang pawi ta tawh. A man kha kan teh ber kha a ni mai ta technical bik ah phei chuan kha kha vang khan hei za lo ni ta se ta ru Khami za kha chak leh chak lo kha teh ve kha kan duh ta. Hei leitu an an lo tam viau thei ta tawrh a, khami leitu an tam khan engtiang takin nge a chak kha thil a kha hei a chho zel theihna chance a sang em tih ang chi te thleng khan kan lo teh duh ta. Chumi tehna tan chuan tangkai pakhat. Entirna kan siam anga maw? Pheikhawk man ka cheng za atang khan bul a lo tan ta. Tichuan cheng za atang za pakhat, za pahnih, za pathum, za panga ah a chho ta a nih chu. Tichuan RSI kha kan lo hmang ta a ni. RSI kha kan lo hmang. RSI khan tikhan engtin nge a tarlan i rin tikhan a a man kha a san chhoh zel chuan engtin nge RSI khan engtin nge a tarlan ang kha kha? A man a san chhoh zel chuan RSI kha rawn sang chho ve zel dawn ta. Hei RSI chuan eh price men ang hi a nei ve deuh ta tawrh chuan eh kan hman tangkai em em thin pakhat ah phei chuan eh a chung lamah chuan 80 emaw 70 anga kan dah ta chuan a hnuai lamah eh 30 emaw 20 angin kan dah ta khami kha chu kan duh dan a zirin kan siam rem mai ta tawrh chuan khatah khan eh Hetah pheikhawk man kha rawn sang zel ta se, RSI kha rawn a rawn sang ve zel dawn nih chu 30, 40, 50 ah te rawn chho ve zel ta. Chuan chumi. Chu chu RSI khanin kha man sang kha a rawn nem nghet tihna a ni mai ta. A nih leh maw tah khanin a man kha a lo sang zel, pheikhawk man kha a lo sang zel ta tiraw. RSI kha A rawn sang ve ta lo se engtin nge nia? Khalai tak kha a strength chak lo kan tihna lai chuan a ni thei tawh ta ni chu. A man sang zel si, price sang zel si mahse RSI rawn hniam ta daih si kha hei an kal dan kha inang ta miah lo ni chu. Khami a kha enge nih price chu a chho a mahse a strength kha a chak zawng a kha a chak lo. Okay, chu chu a hlauhawm tihna. A hlauhawm thei tho anga mahse Technical analysis tawngkam takin engtin nge hetiang kha engtin nge in hmuh dan chu tiang chu? A momentum momentum nei tlem emaw momentum chak lo tih kha a chak lo. Hetiang anih kha chuan hei a rawn tlak theihna chance kha. Fimkhur a ngai tihna. Okay. Chu chu RSI in a tarlan thin a tarlan pakhat chu ni ta. Hman dan tlangpui chu ni ta tiraw. Tah khan han sawi zau duh ka nei em aw zawh zau duh te ka nei em aw. Aw RSI kha tikhan i Chung lamah khan 80 tia 80 a ni mai tawh hnuai lamah chuan 30 ti kha Mizo tawng khan dah hram hram la i thiam ang ang khan chuan chuan kan hei kan audience te hi Mizo vek an ni sia ih hei Mizo khua lamah te an lo en a lo thiam ve duh ang a tikhan ih an ni tan pawh khan han han sawi zau ve zel ta ila eh Kan nu te pawn an lo en a, ka nu te pawn a lo en thin anga ka nu phei chuanin in sawi awmzia pawh ka hrethiam lo e ti thin ta kha tiang hian nang pawn i nu te i pa te pawn lo en anga kan fanu thusawi hi ka hrethiam nek nuai lo i lo tih phei chuan ka tih ang buai hian kan nu leh pa te tan pawh khan an sawi fiah nghal ta ila maw theih hram chuanin 30 te ti lo khan 30 te ti la 80 te ti la ti khan a tha a tha in ka hria ti khan ti zawk tiang aw tuna chinah kha tiang khan ti zel ang chuan aw Chuan RSI kan sawi tawh a, next ah nge kan sawi leh ang? Ahh chutia hman em em hi kan hei indicator hi tam lutuk a mahse kei chuan hman ka hmang tam lo ni chu kha vang khan tia thuk viau a han sawi ngai ang kha ka nei lutuk lo ta. A tam ve bawk sia sawi tur hi chu kan sawi teuh thei ang a, mahse a vai a hman vek na chhan tur kha awm lem chuang lo a, mahse tah khan MACD hi kan rawn thawh teh ang. MACD hi tha i ti em nang? MACD lam sei kha eng nge kha? I rawn sawi takah chuan tha ve deuh a ni ta hemi indicator hi. Moving average convergence divergence tih a ni ka hria tawh. Khami a kha. Moving average kha chu awm tawh a, divergence leh convergence kha. Khami kha rawn belh kha a ni mai ta. Chuan A khami a convergence leh divergence taka chu han sawi fiah teh. A convergence tih hi Mizo tawng a dah ta la, converge tih chu in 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 tawk, in tawk tihna an mai ta a ni tawh. Converge tih chu en en a in tawk, in tawhna lai a in cross, a in kawkalh te kan ti ta, converge te kan ti ta. Chuan diverge tih chu a in then hrang tih hian a ni ta. Chuan awmzia chu moving average chu kan hre tawh ta, moving average chu a in a insutna leh a inthenna tihna ang deuh a ni mai lo mi tiraw? Ni thei, ni Keimah ai thei mai. thiam a lo chuanin a lo sawi zau leh mai ta se chu chu a ni deuhin ka hria tiraw keimah chuan moving average MACD kan ti chuan engtin nge i i i hman chinah moving average hi a tha i tih dan an sawi teh leh eng nge MACD hian eng nge tarlan ber i hriat dan? A hemi Hei a tarlang tam ve ang reng a, hei trend trend te pawh chu tarlang tel tho ta, hetah moving average a rawn tel tawh ta tawh chuan a kal chu a kal dan a rawn tarlan tawh a, hetah engtinge an relationship eh an inlaichinna ang te pawh kha rawn tarlang tel tho in ka hria keimah chuan maw. Chuan chu lo ah chuan ka hmanna ah chuan hei eh line a nei thin ta. Moving Oh, line. Khami Okay. MACD kha chuan MACD kan ti mai bawk ta. Oh, MACD Chuan line tho maw? Oh, a line chung lama awm hian kei chuan eh hetah thil dang nen indicator dang nen. Line i tih khan entir nan line khan sawi fel ta. Chu line chu ti hian i MACD chhungah khan line pakhat a awm tawp ang a. Oh. Tiraw? Oh. Chu chu kan lo sawi zau ve. Zero line kan ti ta tiraw kha kha? Mac line. MACD line kan ti ta trawk a kha. Chuan kha MACD line ah khan i chumi tang chuan han sawi fiah la tikhan khan entir nan ah Mizo tawng takin ramri ti teng aw tikhan MACD line chuan ramri kha zero a ni tawp ang a ramri angin a awm ta trawk. Chuan kha ramri tang khan han sawi zau teh. MACD line chu ramri angin ngai ta la aw. Zero line Zero line a ramri chung lam atang khan ka en tan ta keimah chuan hei eh mahse main a ka hman lo vang khan min nem nghet pui tu tan mai mai khan ka hmang thin ni chu chuan Khatla khan maw a mal khai khan pakhat mah kha a hman chi loh tih kha i pawm ve tho em? A Pawm tho, pawm lo tho angin ka awm keimah chuan. A chhan chu hei eh eng nge ni pakhat chiah hman theih pawh awm ve tho a nih chu. Entir nan eh duh tak tak ni phei la chuan china kan sawi eh eng nge ni moving average kan tih pawh kha a mal khaina hman thei lutuk tho a nih chu. Mahse hetah pakhat chauh a hman ai chuan pahnih pathum hman kha a tangkai zawk nge nge ta. Tehfung pakhat chauh ai chuan tehfung a tam poh leh a tha tihna ang deuh khan ta. Mahse Tehfum tam lutuk over kha a tha chuang lo. Awm lo. Hei min ti confuse, min ti a mawi khai tawk kha. Hei entir nan i a in hman dawn pawh a hei an thil indicator hrang hrang chuan an thil tih tur kha in ang fer fur kha a tam ve ta ni chu. A tarlan in ang fer fur kha a tam ve ta. Khatah khanin i mahni entir nan. Moving average te leh RSI chu a inthlawp em em ta a. Tiraw? A inthlawp kan ti mai ang chu tiraw? Khan indicators ah pawh inthlawp deuh leh inthlawp lo deuh hi a awm ve ta a nih chu. Chu chu keimah pawna ka hriat thiam dan a ni ta. Chu a vai a hman tur tihna a ni lo a, a inthlawp ho a kha hman thiam a remkhawm thiam a ngai niin ka hria. Chu chu i pawm dan ni ve em? Aw ni ve tho e. Hei eh eng nge ni in kal dan in ang entirna entirna in ang nei ang chi ho hman kawp entirna in ang ho kha awmzia awm lo a dik chiah. A entirna dang daih nena aw in in eng nge inkawp chawi deuh kan ti ang chu khami inkawp an in thurual dan pawh kha i an tar lan kha in ang lo se a dang daih kha in tar lang se mahse inthlawp tho se tiang kha awm ve nih chu indicator ah chuan tiraw chu chu sawi na deuh tiraw. Khang tiang ho hman kha tha ve ta chuan chutah pawh chuan eh eng nge ni MACD kan sawi lai laiin kan sawi kai deng a hei Moving average te a awm a, hetah e super trend kan tih te pawh a awm ta. Trend trend khan tarlang ve ve tho a, chuan MACD pawn e trend kha tarlang tel tho a ni chu. Chuan khami ah khan e eng nge ni a pathum khan hman vek tur tih nan chuang lo ta, hman thiam kan nei thin ni chu mimal te nen kan keimahni mizia zir te leh kan thil hriat thiam dan a zir te pawh aniang chu. Khatah khan hetah e Ka in moving average ka hman lai khan midang khan moving average kha hmang thiam ve kher lo thei ta, a tangkai kher lo thei ni chu atang khan khatah khan super trend emaw hetah MACD te pawh kha main ah te lo hmang thei ta, khami ah khan. A dik reng. Ti mai ang, MACD kan rawn sawi chhuah takah chuan keimah hian i ka hmang nasa a ti mai ang, i stock trading ka bul tan tirh lai khanin nge ka la thlah lo ang tluk a ni, a chhan chu I ti mai ang, kan lo hman than tawh vang khanin i hman hman thiam hman thiam hi awm i hre ve em tiraw? Hman thiam hi awm ve a ni chu indicator hrang hrangah pawh hian hman thiam bik te i confident na deuh te keimahni nge kan rin deuh ber te Chutiang chu chu an ta. MACD hi chu a rinawm in ka hria keimah experience keimah tawn hriat ah pawh hian. Chuan MACD ti khan nge ramri a china pelh phei kha chuan tiraw. Entir nan MACD ina ramri a rawn pelh chhoh hian MACD line MACD line a rawn pelh chhoh hian ih na men loin ih a man hi pheikhawk man chu a chho thin an ti ta tiraw. Chuan ih chung lam atanga MACD line kha ih a tawn chhuk chuanin a suk a sut tlang chhuk chuan kha kha mi na men loin pheikhawk man kha tla hniam leh dawn tihna a ni ta. Duh lo lampangah kal tihna kha a ni mai ta. Chu chu a ni mai ta. Chu chu Mac MACD kan sawiah chuanin ih trend a tar lang a, chu mai mai piah lamah momentum pawh hi a tar lang tel niin ka hria chu chu a ni ve tho em tih. Aw tel ve in ka hria keimah pawn. Momentum tih chu a chak zia tih kha. Hetah chu eh eng nge ni zero line a rawn kalh tlang tawh kha chuan hei a rawn chak. A ni deuh ngei ngei tiraw i lo hmu ve thuin ka hria. Zero line khami ramri a pelh tawh chuanin chet hi a nei ngei ngei tih hi chu engni pawhin in hmeih in ka hre lo a, kei pawn ka hmeih chuang lo a khami mahse ngei ngei dawn tih kha chu kan hre lawk chuang lo ta, khami an sut tlang tawh hi chuan a che deuh ngei ngei tiraw hnuai lam atanga an rawn sut tlang tawh hi chuanin pheuh man kha a chho deuh awrh zel mai a, chuan hnuai chung lam atanga rawn sut thlak khan pheuh man a tla deuh dawrh zel mai a kha kha. Niin ka hria keima ka lo tawn chinah chuan. Tuna ka englo ah pawh eng nge ni tuna ka hman dan pakhat ah pawh ni tho ta hetah zero line chung lama awm nge kha ngai ta zero line hnuai lama awm hi chuan ka duh lo tawp ve tho a ni chu stock ang chi te hetah. Tahan kan zawt zau lo ang changa in hman dan leh nangmahna i hman dan kha han sawi ve hrim hrim la maw? Ka sawi tawng khan main ah ka hmang lo ta kei chu hei min Min nem nghet puitu mai mai a ka hmang a nih chu. Awmzia chuan thil dang indicator dang ho ka ka hmang ta chuan chumi piahah chuan ka hei eng nge nih ka trade zawng zawngah khan ka la chhuak kher lo bawk ta chutah chuan ka ka lei tawh hnuah te hetah eng nge a MACD awm dan ni reng reng tih ang chi ah te ka hmang ta chuan Mahse hei trade ah pawh engtinge niang kal dan hrang hrang kan nei ta tawrh aw. Khawmia khan a then ah chuan kha kha ka telh tho ta ka lei hma atangin ka en a, a then ah chuan ka lei tawh hnuah enge a awm dan ni reng reng enge a MACD chet dan ni hrim hrim en na atang khan ka hmang ta chauh a nih chu. Nia. Hmana trading ka tan tir chuan indicator ho kha rual kha a rual khan ka dah tlar tuar zel mai a maw lang tuar zel kha ting khan ih nangni chu in ti nghal lo in ka hria tiraw nangni kha chu in ti ve tho em ka hre lo a kan in zirtir na kha chuan khatiang khanin ah kan in zirtir lem lo a mahse tunah chuan a rual a dah tuar kha awmzia awm lo a pakhat te te a va en kha a ni deuh maiin ka hria chumi ah chuan nia kan sawi leh hmain volume hi eng ang taka pawimawh nge indicator ah i chhiar tel em nge i chhiar tel lo? Umm kei chu ka hmang tel ngei ngei ta indicator pakhat nia ka ka dah tawp ta. Volume tih kha hemi thil tih rinna ah khan lo ngai nga han sawi zau leh na volume kha. Okay volume kan tih chuan hei Leitu leh hralhtu tam lam enna kha ni mai ni chu. Tam leh tam loh tarlangtu kha ni mai ta tawh. Chuan yes kei chuan ka hmang tel ngei ngei ta tunah hian ka hman lo pawng ka hei ka chart ah hian a bet ngei ngei tur a ni ta chuan a bet ngei ngei bawk a chuan Tunah phei chuan tun hnaiah tak phei chuan ka hmang nasa leh zual a nih chu. Hetah kan englo hi chiang lo ta erawh kan market hi a chhuk chho reng bawk si a. Khami avang khan engtin nge leitu leh hralhtu ten awm dan kha ka en nasa pakhat bawk. A pawimawh khawp mai kha kha ni leh Volume tel lo hianin trading hi tih chi a ni em? A indicator ang zawng a nih chuan a pawi chuang lo a nih chu. Mahse heta indicator ang zawng ni lo a, hetah leitu leh hralhtu an awm em tih lam zawng a nih chuan ngaih pawimawh chu tha khawp mai. Entirnan i buk rit zawk, i but rit dan dah ta la, telh ngei ngei tur a tel lo a awm a hlauhawm aiin a tel lo. An tia tel lo tel lo aiin telh a tha zawk tih buk dawn ta la khawi zawng ngei dah dah rih zawk. Telh telh ngei ngei lampang kha ka suggest. Nia kha a tam khawp mai a kan sawi kha i moving average kan sawi a, RSI kan sawi a, MACD kan sawi a, volume kan sawi tawh bawk a. Ka han sawi na chuan hei hi eng nge khawvel pawna an rin Roll tih la kan sawi sual ang tur heng indicator kan rawn tar lan awk a, a ni em? I ring ve tho em? Umm kan hman tlang lawn ber kan hemi a khawvel ang zawng pawn. An rinawm deuh ber niin ka hria kei chuan chu chu i pawm dan ni ve em? Umm ni ve tho, a chhan chu hetah eh khami hmang khami kan en vek chuan hetah eng nge ni US ah pawh awm ila hetah India ah pawh awm ila kan kan en a in an vek kha chuan kan eng nge ni khami kha. A nih leh maw tah khan hei tunlai thang thar deuh ti mai ang indicator a ngai lo indicator hi tangkai lo indicator tel lo pawn trading hi kalpui theih an tih hi i pawm ve tho em? Umm sum siam an duh nih chuan hmang tel ve se tha ka ti chu. Entir nan indicator ho hi i eng atanga an siam chhuah nge tih hi in zawt ta nang eng atanga an siam chhuah nge a nih a i hriat. A price eng nge ni a man lo chet tawh dan te base te mai la khami an lo en vang vang atanga hetah eng nge ni zui tur emaw engtin nge ka sawi ang hetah eng nge innghahna ti mai te ang khami a awm theihna atana te rawn irh chho kha a ni ta mai ta ka ti leh mah chuan. Mathematics hmanga an chawh chhuah a nia tiraw? Mathematics hmanga he number hi an chawh chuan an rin thu an siam pawh a ni lo a, Mathematics in a number in a rawn chawh chhuah a nia, kha a rawn chawh chhuah kha keinin a hman tlak loh, a rin tlak loh lo ti a lo zel din vak kha awmzia awmin ka hre lo ni chu, chu sawi pawm dan a ni ve em? Nia, tuna i rawn sawi na engah khan hei Eh price te kan ti ta a man chet dan te kan sawi ta tawh number vek a nih chu kha vang khan heta indicator pawh heta number hmang an chawh chhuah vek kha lo ni ta hei a in zul em em ta mai nih chu kha vang khan heta eng nge ni rin thu a kan va kan kan lei tawp tur te kan hralh tawp tur te min veng tu atan khan a tangkai ta em em a nih chu. Motor pawn signal light a nei tawh khatiang deuh kha a ni mai a hei Doctor ah pawh kan kal a, doctor ten thisen an test a tiraw? Thisen an test a, kha ka thisen result kha engin nge a ro lo lang, engin nge a tar lan tih chuan number a ni ta tiraw? Number in ka thisen result te kha rawn lang chuan khami number hmang khan ka dinhmun kha min tar lan sak ta a nih chu, ka natna te an tar lang a, chuan ka that lohna lai te an tar lang. Chutiang chiah chuan indicator ho hi a niin ka hria kei chuan, mahse chu chu pawm nan ni ve em? Ni pakhat ve tho hei 100% chuan ka rawn tawngpui thei lo che mahse a ni a ni ve tho chuan ka hria a. Kei chu i hei Engineer ho pawn thil an teh ta tawrh a, hei ih an khawl hmang khawl chi hrang hrang hmangin cement chakna tehna tihna te an nei ta, khawl hmang hmang an nei ta. Khatiang deuh khan keini pawn stock trading khawvelah chuan kan hmanrua ni ve miau sia, heng hmanrua tel lo hian engtin nge ih kha kan ih hna kha kan thawh thei ang tih hi kei chuan ka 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 thlirna an ta ni chu. Chu chu kei chuan keimah hian a bet tlat a, chuan eng ang pawn sawisel Min sawisel tu tawh mai la kei chuanin he ka hmanrua ho hi ka hman thiam na na chuan hmanrua tel loin te nge chet kan lak ang tih kha ka thlir na ni ve tlat a nih chu maw. Keimah pawh ni tho ta indicator tel lo hi chuan ka trade ka ring lo a tunah phei chuan hetah eng nge ni kan lo hmang thang tawh lak lawh bawk nen leh a that zia kan lo hre tawh ta kha vang khan a tel lo chuan hei khuai nuai tawp chi ni lo ka ti. A dik khawp mai. Ta pak sawi pakhat tuna lar deuh Fibonacci an tih te hi tha i ti em? A tha ve tho e hman thiam chuan. Mahse kei chuan ka hmang lutuk ngai lo. A hlang chuan a hlawm. Amah amah a ringawt ni lo hei thil dang nena hman kawp thil dang tih ila indicator dang nena hman kawp ang kha a tha. Fibonacci kan tih chu hei nia a hming a ni tawp mai a Fibonacci sequence te an ti ta nang prediction anga an hman hi Prediction ang hian hmang deuh niin ka hria tawh a hei enge ih va zel din lo hrilh lawk tumna ang deuh hian an hmang thin ta chu chu tam tak hian hman na deuh niin ka hria mahse kei chuanin ka hman thin lai chuanin ih major support leh resistance area zawn nan ka hmang deuh thin ta aw chu chu a ni deuh ta mahse tam a tam zawk hianin predict nan hei hrilh lawkna tur ang deuh hian an ngai thin hi tha ka ti lo nih chu. Chu chu hlauhawm ka tia. Ah set up siam nan set up ti mai kha tiang a tan pawh Khami Fibonacci an hmang ta chuan set up entir indicator tang te khan han tang kawp ta se a mawi em em thin ta nih chu. Chuan Fibonacci aiah hian kei chuanin i ka duh leh chu high low open high low ho hi ka duh thin ta. Nang khawi zawng nge i duh zawk ang? Fibonacci nge i duh a open high low Ni tak englo chi a dah tawp kha. Open high low kha ka thlang zawkin ka ring a, a chhan chu Fibonacci hi chu tuna i rawn sawi ang deuh tho khan eng nge ni prediction Zel din hi a del a awm deuh mah mah a ni tawh tlem chuan open high low hi chu a ni lo pawh ti se a inhnial thei tawh lo va tiraw i hrethiam tiraw hei hi a open na a ni e hei hi a san lai ber a ni e hei hi a hniam lai ber a ni e Tia kan tarlan a in tarlan tawhna kha chu nang pawn ni lo i ti thei ngawt si lo a, kei pawn a ni lo ka ti thei ngawt si lo a, a lang chiang em em tawh si a, kha kha chu inhnial deuh tak a ni. Amaherawhchu chuan Fibonacci chu inhnialna hi a tam ve in ka hria. A subjective an ti mai thin ta hei, hetah zeldinna te nena leh rinthu lo tel bawk nen chu chu a pawi thin. Khangtiang khan hei duh angin a kaltir thei lo phah thin. A dik khawp mai chu chu. Tikhan indicator chu kan sawi tur a tam chiah hma kan sawi deuh hei super trend tih te ADX tih te pawh kan la sawi lo ta chuan money flow index tih te pawh kan la sawi lo ta chuan eng nge RSI stochastic aw stochastic stochastics sorry stochastics tih te la awm ta chuan eng nge hei pakhat tha deuh ka sawi duh chu point and figure chart tih hi hmanah khan ka eng lo ta chu chu Ahh khawiah ka hmuh fuk article pahin ka chhiar fu a ni point and figure chart hi mahse a tha ka tih rual rualin ahh amah a hlang kha chuanin lo ih rin vak theih kha lo ni leh lo ta tichuanin a a tam lutuk a nih chu nang pawhin chhiar fo anga hetiang indicator hi chu mahse tuna kan sawi chinah khan duh tawk ta ila a foundation ti mai ang ih. Hei hman atanga an lo rin rawl deuh ho kha a ni ta tawrh ang. An zir tan dawn chuan khami atang khan an zir tan se aw. Zir tan pawh emaw tun thleng pawh hian a rin rinawm indicator rinawm. Bul la tan tur tan hei bul tan na fuh tak a ni. A tha ka ti khawp mai. Kan la ring ber ta keimahni pawn tawrh ang ka chu pawimawh ni hran. Nia kha kha indicator ho kan han sawi zau deuh a ni ta. Kha mi lo pawh sawi tur a tam lutuk a mahse tuna mi ho kha Ih, tuna mi ho chauh pawh kha bel em em ila hlawk na min pe thei tur hi a ni tih hi a chiang ka hria tawrh aw, i pawm em chu chu? Aw, pawm e. Nia. Nia, tunah hian kan ah topic dangah kan lut leh tawng a chuan risk management chungchang i sawi tel eng nge risk management? Technical analysis hmangah chuan leh stock trading ah te. Risk management hi pawimawh em em ta, tuna indicator te pawh risk management kalphung pah an ta, chumi loa risk management dang eng nge kan sawi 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 duh deuh nangmah? E, risk management tih chuan hei kan chan theihna eng nge ni? Hlauh hlauh thil kan hlauh theihna. Aw kan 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 eng nge ni kan hlauh theihna e manage kan tih chuan siam rem kan ti dawn nge tinge humhim dan ngaih aw enkawl dan ngaihtuah kha ni mai ta. Chumi chu hei eh pawimawh lutuk a tuna kan topic hi hetah eh eng nge ni kan chetsual fo na thin pawh kha ni bawk a nih chu maw chuan eh a chumi a chinah chuan ni rih phawt se chuan. Hei risk management pakhat kan sawi zau duh chu ih entir nan trading ah hian stop loss te an ti ta eng nge stop loss chu technical ah hian stop loss hi eng nge pawimawhna. Tih hi kan sawi dun chu. Enge stop loss hi enge a ni a, enge tangkaina a ni a, ngati nge swing trading te hemi technical analysis ah hian a pawimawhna pakhat han sawi ve teh. Aw, stop loss kan tih chuan chan tawpna ti hian a sawi fiah ber in ka hria. Leh emaw chan ngam zat kan in bitukna. Bithliahna, aw. Khami kha ni mai ta. Entirna pheikhawk, aw pheikhawk khan hmang leh ta la. Chengza, chengza lo ni ta sa ta, chengza in kan lei ta. Chuan Hetah a duh duhin kal rawh se kan ti ngawt thei lo a nih chu. Duh duhin chho se, chhuk se, hei a chhuk thlak nat viau chuan kan kan chan der dawn tihna kha a ni mai ta. Khami kha kan duh ta lo thin a, chuan kan chan duh zat a kha kan bi tuk ta thin a nih chu. Hetah eh cheng cheng za kan lei a, cheng nga chiah te chan duh ta ila ta rawh. Chuan kan stop loss tur chu cheng sawmkua panga a ni ta dawn ta. Chuan Eh eng nge nih? Lo tla pawh ni se cheng nga bak kha ka chan dawn miah lo tih nan chu. Chu chu stop loss ah chuan. Stop loss tih chu Mizo tawngin dah ta ila ah hloh tawp chinna maw a dik eng em? Hloh tawp chinna a ni mai ang chu tiraw? Chu chu tichuan dah mek aw comment lamah kha chu lo ti leh mai se. Chuan next ah kan lut leng a trading psychology hi eng nge? Trading kan tih chu technical analysis ah hian pawimawh em em pakhat kan sawi fo mai a, kan zirtir fo mai a tih ang te pawh kha. Chuan hei trader trading luhchilh duh chuan trading psychology a hriatthiam a ngai tih kan ti ta. Chu chu han sawi zau chhin teh le. A trading psychology kan tih chuan hei kan rilru put hmang hi a ni mai ta. Chuan hetah a trading chauh lo ah pawh thil dangah pawh rilru put hmang kan nei vek a nih chu. Khang tiang chiah khan Hemi trading khawvelah pawh khan rilru put hmang bik kha kan lo nei leh ta. Chuan a bikin hei eh FOMO te an ti thin nih chu. FOMO kan tih chuan fear of missing out tawh. Hei eng nge ni lei hman loh hlauhna ang chi. Aw pheikhawk kha man a man eng nge ni cheng zat atang khan a rawn chho sang lutuk ang tih hlau khan a um in an um ta thin nih chu. Tel eng nge ni lei ve hman lo nih hlau khan a san a san hnuah te an lo va lei leh ta. Tiang ang chi te kha. Entir nan, pheikhawk man kha cheng za tang za pahnih za pahnih za pathum te khan kal chho ta, za pathum ah lo lei ta, kha kha a leina chhan chu a san zel a beisei vang kha a ni ta tiraw? Ta tak khan khami a leina chhan chu san zel a beiseina tak kha China i rawn sawi kha. FOMO kan tih kha. FOMO kan tih kha, fear of missing out. A san zel a beisei lutuk a, mahse zirchianna pawh nei lem loin a va lei ve thawr ta, a beisei vang ringawtin, san zel a beisei vang ringawtin a lei tihna an ta, chu chu fear of missing out kan ti ta tiraw? Chu chu pawimawh lutuk ta. Chuan khami kha i trading khawvelah chuan a lar. ber pawl ang kha a ni ta tiraw. Chuan trading psychology an tih hian psychology kan tih chu kan rilru put dan te kan thinlung suk thlek dan tih kha a ni mai ta. Hei a pawimawh i ti em kei keimahni mahni inhriat chian hi a pawimawh i ti em trading luh hma hian. Aw pawimawh teh reng e hei eh a chhan chu tum lo deuhin a kal ve thei tlat a ni chu rules eh dan leh dun vel kan nei ve vek tho a mahse khami pelh Khami eng nge ni khami lo ang deuh khan chet kha awl lutuk a ni chu A dik khawp mai tlai kha. Invenna tan khan. Hei trading khawvelah chuan leh technical analysis khawvelah chuan dan kalphung leh zir tur awm ta a ni. Thiam tur hmasak te, zir tur hmasak te, a che pakai atanga hriat tur te a awm ta a ni chu. Chumi chu hriat pawh tum lem lova va luh chilh tawp kha khanin a psychology kha trading psychology a man dawn lo hrim hrim ta a nih chu. Tuna kan sawi indicator tih vel te, khami chart kan tih vel te hma kan sawi zawng zawng pawh khami psychology in a ken tel vek hriat hmasak ngai a khami psychology in a ken tel vek kha lo ni tihna a ni ta tiraw. Tah tak chuan hei psychology ah chuanin ih keimahni mihring chu duhamna te tiraw hlauhna te hian min khalh kual vek ta. Khami kha ih keimahni mihring kan inhriat chianna kha ih a pawimawh ve anih chu khami psychology keimahni inhriat chianna. Tak tak chuanin hei tuna entir nan mai mai ah fear of missing out kan tih ang mai mai te pawh kha khami khalh pakhat lo ni ta se entir nan ah Trading psychology pakhat behavioral biases kan tih ang zinga mite pawh hi lo ni ta khatiang te khanin chuan fear of missing out kan tih rual rual khan eng nge pakhat kha ih eng nge tunlaia lar ve deuh ah kan sawi mai dawn a kan theihnghilh daih chu khami fear of missing out opposite chiah kha awm leh ta anih chu. I sawi ka sawi mai thei bik lo. Kei pawh ka hria anih chu pakhat hi enge hming kha opposite chiah anih chu fear of missing out opposite chiah kha tunlai chu hei hi enge trend thar hi rawn chhuak ve leh tawh anih chu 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 enge ni ka hre mai tawh lo kei pawn. A enga pawh chu ni se khang ho zawng zawng rawn thlen tu kha chu duhamna leh hlauhna kha kha a khaikhawm tu ni mai ta ni. Chumi duhamna leh hlauhna chu Kan kawn kan thunun theihna tur chuan eng nge pawimawh ang? Rules hi pawimawh ta. Rules a pawimawh ta. Chu rules nei tur chuan eng nge kan tih ngai? Kan hei a bul tanga kan inzir ve fo chu a ngai ta rules nei tur pawh khan hei hetah duha luh chilh tawpa rules neih nghal theih kha ni lo anih chu kha vang khan hetah a bul te atanga Enge enge sebi ti tang tan a ngai ni chu maw? Zan khat thil tu doctor an ni ngai lo a. Zan khat thil tu ah engineer an ni thei lo a. Zan khat thil thu ah professional trader nih tum ringawt kha technical analysis zawng zawng kan sawi te kha zan khat thil a thiam thei bawk si lo a. Tiraw? Hei A bikin technical analysis ah phei chuan mitthi train nasat hi ngai bawk a nih chu maw? Khami te zawng zawng nen hun a mamawh ve tho a nih chu. Hetah doctor ni turin eng nge ni ni khat leh zan khat tiang vel lek an hmang lo kan tiang chiah khan hemi a trading ah pawh hian a ni tho ta. Hetah thiam tak tak nih kan tum a nih phei chuan eng nge ni eizawnna atana hmang duh te kan nih phei chuan YouTube vela lo zir mai mai ang kha. Khan chu a chi chiah lo hei. En kha chu pawina awm lo ta. Aw, thiam tawh hnuah chuan thiam hma chuan a basic maw a bul thut atanga lo zir hi a pawimawh tih hi chiangin ka hria. Chumi a bik takin khami hlauhna, chan hlauhna te, i duhamna te a thunun theihna tur chuanin a foundation a neih that a ngai tih kha a ni mai ta ni chuan tiraw. Kha tiang a nih loh kha chuan hei news hrang hrang a rawn chhuak a, hei a phawk leh nghal thin ni chu maw khami eng nge ni a trader ber kha. Hei mi pawi zirtir ve nual tawh nangmah pawn i tawng hnem tawh em ka tiang phawk lek deuh deuh kha. Tawng hnem ve tho mai aw kan in hei an rawn zawt cham chi thin che em. Zawt ve thin teh reng e an lo hlau thawng thei khawp mai a. Engtin nge tih tlangpui tiang ho chu. Rules neih hi pawimawh ka tihsak ta maw? Hetah a lo zir tawh an nih phei chuan kan inhrilh vek tawh ta. Khatah khan hei inhrilh vek tawh pawh ni la kan en nawn loh chuan thil hi chu kan theihnghilh leh zel ta. Khami vang khan inhrilh nawn leh ngai kha ni mai ta. Chuan rules a ngai a, chung eng nge ni a foundation in nei tawh a, rules in neih that a, inzawm that a ngai tih kha kan inhrilh thin pakhat chu ni ta. Khan an harh chhuak ve leh mai zel a. Mahse an hlau an hlauh lo phah chuang lo a, mahse hetah eng nge ni practice a ngai ni chu tih tih ve char char a ngai ta. Heta vawi leh khata rules pawh nei mah se, dan zawm tur pawh nei mah se, heta vawi leh khata hlauhthawn loh thut theih kha awm thei chuang lo ni chu tlem tlem a tia kal bek bek ka kha. Tun ang lai hrim hrim pawh hian tel a indona thleng fo ta hetiang te pawh hianin i nachina i sawi i dan leh experience lo nei tawh chuanin eng tan vak hman ngai lo mai a tiraw. Chuan mahse i news ringawt lo en taka chuanin news kha news rawn chhuak apiang kha thu thar theh darh tu ang mai hianin rawn theh darh chawi chawi phawk leh nan te an hmang a mi sawi theih nan te an hmang a mahse. Nangmah chuan khatiang kha engtin nge lan ve dan news eng pawh lo thleng se. A i maw keimah chuan hei news hi chu news company an awm a an hna nih chu hetah a lian a lian emaw a te emaw an rawn tar lan tur kha a ni mai ta an hriat hmasa sak ah ten an rawn tar lang ta an sumdawn na ni ve sia chuan keimah nihna a dawngsawngtu thinlung kha pawimawh zawk a nih chu a bikin trading ang chi ah te phei chuan news chuan hetah Eng nge ni price chet dan pawh a nghawng teh reng mai a mahse eh a vai khan a tangkai vek ta lo a ni chu aw a mi kha kan thliar hran thiam ve ngai ta chuan chu lo ah chuan pawimawh leh deuh ka tih chu hei indona pawh rawn thleng ta a thlen tirh chuan market hemi stock market pawn a rawn eng nge ni a nghawng ve na ve viau thei ta mahse tian a a rei telh telh a a pawm thiam ve mai ni chu a chhan chu hetah stock market chhunga che ho kha Keimahni trader te, investor te vek kha kan ni leh tho a, An mihring insiam rilru rem mai a, aw. mihring rilru kha insiam rem chuan Aw. tikhan a Khami rawn vek kha ni fel leh fai tho leh ta. mai a. Umm. Chung deuh chuan. Umm. A pawimawh khawp mai, khang phawk lehna kan tih zawng zawng kha ih chuta tanga invenna tha ber chu. Umm. Rules neih hi ka ti pakhat ah Rules chuan neih. Chu rules chu kan neih tur chuan foundation neih that a ngai, zir a ngai tih i tihna. Pawimawh khawp mai tawh khawp mai. Chuan chu chu trading psychology kan sawi in ta se. Ani entirnan tunah example sawi tel la. Trading ih trading setup ti teng maw? Trading an trade an tih dawna ih setup pakhat tal han sawi chhin teh nangmahna i hman thin ti mai ang. Hetianga simple deuh Entirna nangmahna i tih thin dan hei pheikhawk hmang khan an sawi leh ta a, pheikhawk man zat chu zat chu a ni a tih vel kha an sawi leh a. Eh aw tikhan kan ti teng i eh pull back setup ti teng common deuh berin ka hria. Buy on dips kan tiang chi maw khatiang deuh chi kha a lar deuh ber a, mahse buy on dips tih pawh hian a dip zawng zawng lei tur a ni chuang lo a. Heta tah han a buy on dips kal hmang dik anga i hriat khan sawi chhin deuh ang. Example pakhat ah chuan hei eh chin a kan sawi indicator pakhat EMA kha moving average Pheikhawk hmang khan han sawi la tikhan kan tar lang a. Eh hei moving average hi pull back kan tih ang chi ho enna pawh khan tangkai lutuk ta. Chuan pull back hi eng nge tih laiah kha hei eng nge nih pull back kan tih chuan rawn ta hniam zeuh ang kha ni mai ta. Khami leina hun in siam remna ang kha ni ta. Chuan khatah khan eh Pull back pawh kha hei i mi mi hrang hrangin pull back kan tih kha inang ta lo a nih chu khami min eng nge ni Nangmah i hman than deuh chi kha Yes khami ah khan EMA ang kha ka hmang leh mai ta chuan entir nan EMA ah pawh chi hrang hrang a awm kan ti ta taraw number a inang lo ta a sei zawng a lak dan kha inang lo ta khatah khan 20 leh 50 ang kha pahnih khan ka hmang ta a nih chu taraw chuan hetah eh a rawn a chho char char a. Eng nge ni, za tang khan za sawmnga te han chho a chuan khami kha a rawn ta hniam leh ta. EMA 20 leh EMA 50 inkara awm khan pull back tiin ka chhiar ta thin ni chu. Chuan ka lei dawn a nih chuan khami kha eng nge ni, EMA 20 leh 50 inkar tang khan a chhuak chho tur a ni ta. Khang tiang a chhuah chhoh khan lei leina hun chu. Chu chu i hman than pakhat. Tam tak zinga mi pakhat ang ve mai kha ni dawn ta tiraw. Chu lo pawh chu i nei teuh ang a tiraw? Aw a kha nia i tlem ia khatiang lo pawh youtube ah tam a mahse a zawng zawng kha a fuk bek chuang lo a mahse tuna i sawi pawh kha hrethiam lo tan chuan lo ti ve ngawt chi ni dawn lo ta tiraw? Khatiang candle stick te pawh i hmang a MCD te pawh i va vawm khawm leh anga teh fuh mang mang e mahse chumi chu pull back an ti ang deuh chu pull back trading an ti ang deuh chu ni mai ta. Hetah a sang phawt ang a. A rawn tla hniam leng kha tla tla hniam a kha i lo man a pawimawh lai lo hriat fiah tanga a san lam a pan lehna kha chu chu pull back trading kan tih chu ni mai ta chu set up common ber. Nia lar khawp mai kha mi kha maw. Tha khawp mai chu chu viewers te tan pawn khatiang kha kan zirtir i zirtir nasa lo mai tiang che pawh kha. Nia, tunah pawh hian hei eh chi hrang hrang a awm a, pull back hi lar ber pawl a ni bawk ta leh awlsam ti mai ila hriatfiah awlsam ang chi han han hman nghal mai theih ang chi ni vang hian kan inzirtir nasa bawk ta. Mithiam te pawhin an hman tangkai deuh ber niin ka hria tawh a, sap ho kan hriat. Nang pawhin i hria, kei pawhin ka hria. Bitain hming pakhat tal chuan Mark Miniveri te pawh an hman tangkai deuh ber ang kha Mark Miniveri phei chu khawvelah pawh trading champion lo vawi hnih lai lo ni thei tawh a nih hnah khan kan ngaihsan ang kha a ni ta a hman tangkai deuh ber ang kha a ni ta tih te pawh kha chu chu Mark Miniveri in hre lo nih chuan lo internet ah lo zir chiang ula a turu dan te lo zir chiang ro tawh tih kha a ni ta chu chu pawimawh ka ti set up pharah chuan chuan ih. Enge hei trading i tih tan tirh khan i zir tho ta mahse i thiam tak tak hma i bel tak tak hma i tih sual nasat deuh ber thin enge han sawi teh. Hei a tam mai maw common a enge a langsar deuh pahnih vel an sawi teh i tih sual. Hei number one ah chuan rules nei lo a trade hi a ni ta. Chhan chu kan ti tan tir ta hei lut lut thar tir tan kha chuan rules neih nghal neih nghal ang chi kha har ve ni chu kha vang khan khami kha number one ni ta se chuan a dangah chuan hei rules neih reng tawh a rules lo ang a kal zawm lo dan zawm lo kha dan dan nei reng a dan pawn lama va che ta kha a ni bawk ta chuan eh Confi hi awl khawp mai a beginner hetah a la zir thar tir tan hian confi awl lutuk a ni chu. Over confident bias. An nei vek an nei vek hei chu trader tam tak hian keini pawn kan pal tlang a ngai a tam tak pawn an nei vek a. Thiam a maw intih tlat kha maw. Vawikhat vawihnih tih dik tawh a confi em em confi sual hi a awm ve fo ni. Chu chu a thleng fo a. I pal tlang angai ve in ka hria hi chu tiraw khami khan zirtirna min pek ve phawt angai in ka hria. Hetah eng nge ni tih rei ve te ngai ta khami na min zirtir chhuah ve kha ngai pakhat ka ti. Hei sap ho hian lo sawi thin a i mahni in hriat che duh chuan stock trading luh chilh rawh an ti ve thin ta hei thufing ang deuh chuan lo sawi a dik i hre ve tho em stock trading ah hian over confident bias te over confident mi Nei nasa mi ka nih phei chuanin mahni inhriat chian hi lo awl duh khawp mai a. Tih kan thiam emaw kan tih tawh hnu fe ah pawh kan han confident lutuk a tihsual kan confident sual hi tam ve tho nih chu khatiang te kha a awm ve tho ta. Chu chu hei stock market a tal hnem tawh na nana hi chu An humble tlang e, tlangpui an tih hi lo dik tih hi pawm ve em nang pawh? A pawm pawm ve khawp mai hei a lo chil thuk tak tak tawk phei a a phei chuan maw. An humble tlangpui. Ni chiah mai. Chuan pakhat pakhat leh ah chuan hei dik tumna hi hei trade trade profit za za a za dik siam phet tumna hi a pawi khawp mai khami kha maw. Sum sum dawnna ang tho hi ni ta ni chu. Chang chuan kan inhralh tha a, chang chuan inhralh tha lo, chang chuan hlep nei lo te pawn an awm ve tho ngai ta. Chutiang chu a dik lawm ta. Chu chu a ni deuh tho ni chu tiraw khami lo kha. Za za dik reng tum hi a theih loh. A hemi trading khawvelah phei chuan A dik a thei lo tawp a ni chu. Tumah hian thei lo ang. Tum ve. Mithiam kan mithiam pawh hi nang pawh nih i en ngun tawh a keini pawn kan en ngun tawh a sap pawh thiam ho hi. Tumah the market wizards pawh hi hre tawh tho ta tawh stock market wizards lehkhabu an ziah te pawh tumah kha a za za ha an ni lo hrim hrim bawk a. A dik theih loh tih kha nen deuh. An tisual hnem khawp mai ni pawh khan an tihsualna atanga harhna an chan kha pawimawh ta a nih chu. Chuan nia hei hi kan sawi leh duh chu tawp kan hnaih tawng a, ih a tawp nan tak tak kan sawi duh chu kan englo chu he kha an tihsual tam tak te pawh kan sawi ta nangmah pawh i tihsual tam tak he ka tihsual ngei pawn ka sawi duh phah chu englo ah an tihsual pakhat ka sawi duh chu ih ka hmanhmawh lutuk thin ta a ni entir nan over confident mai piah lamah ih. Profit an rawn awm dek dek a, ih rules bawk a ni ta. Profit an rawn hlawhna a rawn siam ta kan thil lei kha entirna phel cheng za kan lei ta cheng za 20 te a rawn chhuah ta. Tah khanin he hetah hian ih hetlai hi ih target tur a ni. Kan ti chung pawh khanin kan hmanhmawh lutuk a kan lo inthiar fihlim palh te kha a awm ve thei kha kha pawi thin ta. Rules anga ih Enge dan anga zawm kha a lo pawimawh zia chu ka tihsualna tam tak pakhat a ni ta. Chuan stop loss zawm loh hi lo pawi lutuk ta kha tih ka lo tisual fo ta hmanhmawh lutuk ta. Hetlai ka stop loss a nih hi ka tih rual khanin e rawn sang leh mai ang a tih beiseina khan stop loss ah kan hralh lo ta thin a, pawi lutuk thin ta. Chulai tak chu rules zawm lo kha a ni mai ta. Rules zawm loh vang kha a ni mai ta. Beginner ti mai la hetah la zir thar tir la hetah professional la inti lo tan chuan Eh profit kan hmuh hian kan kan hlau thawk nghal a ni chu kan phawk lek ta a rawn tla leh ang tih kha kan hlau em em ta chuan a tla kan hmuh hian a rawn chho leh ang tih beisei na reng beisei kha kan nei tlat ta mahse tam tak chu rawn chho lo miah ta a rawn chho lo chho pawh ni se kum engzat nge a hun rei kha nghah ngai ta chuan chuanin hriat thiam a ngai viau a ni tawh. Tah loss loss hi chu cut zung zung mai kha tha. A dik khawp mai Warren Buffett pawn sawi chiah ta tawh. Chuan nia an kan han Khaikhawm tawng a, chuan technical analysis kha ih engtin nge tikhan han khaikhawm ta la part one leh part two kan sawi te pawh kha ih. Technical analysis hi tiang kan dat eng prediction i hrilh lawkna hmanrua nge a ni a, probability lakna hmanrua tehfung nge a ni a hrilh lawkna tehfung tha nge a ni a hrilh lawkna tih te ang. Technical analysis chu tools hmanraw pakhat a ni ta tawh. Chuan khami ah khan Hei prediction a nih chuan kan va ring tihna kha a ni mai ta. Khatiang kha chu ni lo nasa ni chu. Heta probability kan tih zawk a kha a ni ta ngei ta. A chhan chu heta eng nge ni kan zir chian fe tawh hnua eng nge ni hei buk rit lampang kha kan la ta zawk thin ta. A dik khawp mai chu chu. Khami a kha. Entir nan pheikhawk kha cheng zah a awm ta. Chuan tihianin khami pheikhawk kha A price a kha maw a man a kha hetah tehfung hmang hrang indicator khan kan zir chiang ta a ni. Chuan e ih a tehfung hmang hrang hrang hmang chuanin ih he pheikhawk man hi san lam pan thei dinhmunah a ding a ni. Chuan probability kha eng engtin nge a buk rit zawng niang 80% ni ngem 90% ni ngem tih kha khang tehfung indicator ho khan min buk sak dawn ta a ni chu. Chuan kha buk kha a buk a rit a nih chuan keini pawn kha probability kan zawm mai dawn ta a. a dik chu chu dik tawh kan zawm mai dawn ta mahse prediction chu khap khami lam kha lo ni ve lo thung ta ni he e pheikhawk man hi naktuk ah chuan san lam pan ang ka ring ka ring a ni tawp mai probability ah chuan ka ring a ti thei lo a buk rit zawng ti ta ni mahse prediction ah chuan ka ring ti kha ni tawp ta ni ka ring a chho ka ring ti tlak ka ring chho ka ring ti kha kha ni ta mai ta enge a rin na chhan kha Sawifiahna tur a awm loh si chuanin awmzia awm lo ta kha kha pawimawh ka ti. Chu chu technical analysis chu hmanraw tha kan tihna chu lo ni ta tiraw. Kan sawi zau deuh teh kha tah han engmah lah eng nge Technical analysis tel lo chuan hei tun laiah ngat phei chuan technical analysis tel loin kan trade tawh lo tih la ka sawi sualin ka ring lo a. Hei fundamental trader chu nung teh meuh mai a mahse An tlem tawh lutuk a nih chu an awm mang lo ang. Kha vang khan technical hemi short term ah nana na chuan tiraw. Yes. Heta kum khat chhung ang kan tum a nih phei chuan hei chu hman ngei ngei chi. A dik khawp mai chu chu. Tikhan technical analysis part one leh part two chu kan rawn zo ta a. Khata kan rawn sawi chin kha keini pawn a khuh hawnna ang lek kan rawn sawi a. A chhungril hi a la thuk khawp mai a, kha ai ril pawh an sawi tur hi a tam khawp mai a tiraw lo mi. Mahse kha chinah khan kan duh tawng a, tichuan eng nge kan tih chiah in la hriat chian zel duh chuan rawn kan office ah te lo kal ula a rawn zawh chian thei a, leh hei course te pawh kan nei a, Miss Lawmi te pawn a zir a zirtir a, keini pawn kan zirtir a tikhan a chhungril tak tak kan zirtir a ni. Chutiang te chu in rawn hre chiang duh chuan rawn zawt chiang ula ih min rawn bengkhawn rawh u. Keini hi BFSI, Government of India hnuaia zirtirna pe kan nia, certificate pawh BFSI kan pe chhuak a. Chu mai piah lamah American Academy of Financial Management ho nen training partner kan ni bawk ta. Kei chu a zirtirna hi kan kalpui a, ti tak zetin kan zirtir a, keini pawn kan hmang a, Lawmite pawn an hmang a. Chu chu kan kalpui a ni a. Hausak thutna lam a nih loh zia hi rawn bel chiang ve rawh u, thiamna a nih zia hi leh thiamna chu dam chhung daih a nih tawh zia hi in rawn bel anga rawn zawt chiang ro chu chu kan duh a ni. Comment lamah te pawh rawn sawi ula kan lo inhrilhfiah zel thei a ni. Awle, khati zawng kha tun tumah Technical Analysis, Miss Lawmi, NISM, Mizo nula NISM Research Analyst Certified hmasa ber leh kei Huxley L. Colney Peipung Founder nena kan rawn titi theih chu nia. A entute min lo subscribe ula, min lo follow ula, khawngaihin comment ah lamah te min rawn sawi zau dawn nia. Awle khati zawng kha tun tum kan podcast chu ni rawh se, kan lawm e. Video tha zawk leh changtlung zawk kan nei zel theihna turin in support na kan mamawh khawp mai. Khawngaihin min lo subscribe sak ula, min lo like sak bawk dawn nia. Chuan he video mamawh em em i thiante, inchhungte pawh kha min lo share sak dawn nia.